Peter pakhat hian nausen thi mai tur chu charin kumsom pakua ni thlengin fa angmaiin a en kola mase chu tlangwal jun lia chu khopui lama hna thatak a hmu hnu chuan voi khatma aron ho to lo ni khat chu Peter chu asum nei zong zong nen tiang hol chungin mun hlataka om a fachar jun lia hardware dora chuan avakala mase jun lia chuan lo haidarin akal san tadaya kanu tia ko chu azak tlat ani Peter chu dor kota chuan zinga takani tlak thlengin a thu renga jun lia le abial nu wak vel chuan ron mu in an kalpel maya Peter chu an ten mel ngoi ngoi hle chobar khat chu soilo tui far khatte po an pe du lo thimhlim thleng chuan Peter chu dor kota chuan mal takin a thungoi renga abe dong lu tuk chu an kholama hole mai tumin sumo countera ticket avalata ani ina thlen rul chuan a fa pathil zong zong chu ala chuaka ano panlaya abun thin phei khokte ano panlai korlumte a school bag le a lekha buhluite athi mai tura charlaya atuam lumna puante thleng chuan a in kota the khomin a hal ta veka asira lungtum chunga chuan thu in a fa pathil hlui kangral lai chu ngoi rengin a thlir ngoi ngoi mai a mit tuya tlalowa a hmela chuan ril runa hmel po alang hek lo tangkaina nei lo bol hlo chiawa hal ral ang mai ani a than omnu ho tur chuan ron mu in engthil nge a hala ron zota Peter chuan a inchung ti hnok em tu bol hlo mai ani thu in a lo chang ani na taka chuan a fapa jun lia chu kumsom ni kalta a biak in ro san to pakhat kot zola a chhar chop mai ani ti chu tu ma in an hriat puilo chumi kum thlasik lai chuan vur chu kheimit chen chenin atla a chi lei tura pitarikal chuak chuan biak in kot zona paltlang lain now sen tapri a hreta maya biak in kong kharwa hon chuan mi pano pang pakhat puana tuam khowota wanga maidang vekle trapo tap chuak lei thei to lo chu awa muta ani chung hun lai chuan Peter chu kumsom li chuang ani to a pasal chu poral to in fa an nei lo ani now sen chu akhong ai ema wangin tuam hlomin a ina a ho puya a then omten an lo mu chuan heti khop hiani din huna harsa to ania fa en kol tur nei le lek phei chuan engtin nge malami pan thei ta kang an tia ma se Peter chuan adin mun chu engtianga harsa po ni se now sen chu mi hlotling tak ani thlenga en kol turin thutluk na siam ta ani now sen chuan hnute hnek tura nei lo awangin Peter chuan an thenom nu hnute chu awa hnek tir thrina a hlei kan deuh hnu chuan changphut man to ber chi chu lei sakin chotui tak a siam sak thin now te chu akhat tokin adam lo de urenga Peter chuan zanlai po soilovin an kho then oma dam doi ina chuan khowot paltlangin akal pui fo thin kong chu anal em awangin atlule khut thina ama po in ngai tua changlovin apuak lai no pang chu a tha em ti a chian ma saphot thin afapa in sikul fi le ei tura nei theinan khowar ma atangin a thok rim thin le a achangin mi huana te in lo in achangin lero chan siam na hmuna te a in lo le lop lop thina thomna tha po nei zo lovin chokopuar po a eng ai me ulo afapa chu chotui takapek lain ani chuan basha le thlai chete te a ei phave trok thin a chaulai ber po ni se afapa in anu tia a ko to chuan malam pan turin chakna thar anei thina a hring nuna fapa anei ta chu lom hle in a then omte hna chuan a fapa chu na sa taka fakin a chuan hle thu a soi cham chi thin chu tianga a thorim na zara chuan a fapa chuan matrix chu thatakin a pass theita a fapa chuan kumsom pakua atlin hnu chuan khopui lama na thatak a zon tur thu a soita a Peter chuan om hran chu zuam lo viau ma se a fapa mahuna ta na a that jok be sein kumsom chunga lo khol to a poisa zong zong chu a fapa hne na chuan a peta veka in en kol thana min ron phone zero o in na chol kara ron hoji thin bokang che ti in thlahlel takin a cha lom loma a fapa po chuan te reng mai ti lo changin an khuwa chu a chhuwa san ta a ma se chu mini atang chuan anu chu aron ngai sak tangai reng reng lo Peter chuan a fapa in aron kol hun tur chu ngakin an khuwa a phone nei te hne na awakal fo thina ma se a fapa chuan voi khatma aron kol ngai si lo khopuya na thok ve dang ron hote hne na azola in a fapa chu an hmu ngai lo thu an thil zel mai boxi kumtama liam hnu chuan mi pakhat chu ron kalin a fapa chu khopuya chuan a om thu le nupui nei in hardware dor lian tak anei thu le adin hmun chu changkang tak ani thu aron thrila chu thu chuan Peter chu tilom hle in a fapa din hmun thataka ading thei chu lom oma ti hle a ma se voi khatma aron ngai sakmi alo chuan angai chu ati thatchi alo akuma upat to awangin azang te chu kulin ake te po a tha to lova naruma tho thei tak lova chuan aril ru po a ha ve na sa thin hle ma se a fapa chu ti buai adu lova a hne na tangin poisa engma abe se heklo ka fapa chu voi khat chau po ka mu le thei chuan a tok mai ti in a hne na akal theina turin poisa chu in ren takin a khola
khopui chunga mi te azo kwal nuwa afapador chu azong muta hi alo ni mase afapala chuan alo mu rualin amit chula sonin shelo angmain akalsan maka pitari ril ru chu na hle ma se dor kota chuan thu in afapa in aron hriat chu hun tur chu angak renga nilenga thu in nisadu tuk chuan ati hreom hle tui haldang chara omin afapa le abial nu la chuan shelo angmakin an en liam vel mai mai si an customer pakhatin an dor kota thu pitari chungchang han soi chuan junlia bial nu chuan kutdo ani kha ngai tu boiwak du su alo ti sam et mai chu thu chuan pitari thinlung chu chhun angmain atina a aril runalu tuk chu in sum zo lovin atrap tlok tlok mai chuti lai chuan mi pakhat smart takhi dora chuan aron kala ama chu sumdong ho satak ni in junlia hne na dor bungrua supply thin tu ani chupa chuan pitari a han mu chuan mak ati hle a junli hei hi inu kha ni lom ni nikum lok khan in khu a bungrua ka va supply tumin ka hmu a i chan chen hi min zot na sa sin nga tinge shelo angmaya i om tlata ati a chu vele junlia mel chu ron nguin soitu reng a hretolo abial nu po chuan mak ti hle in kutdo emo alo ti pitari chu abial pa nu ani ti a hretamai chu za thla ka tingang mai chu tiang alo ni ta ka chuan junlia po chuan anu chu a haider thei ta bik lova ma se kanu ti po a ko ta chong lo chuan nga tinge heta iron kal ka hna a ka boi lutuk arang the angberin hole ngal wadro ati ta hrep mai pitari chu kal tamai lo chuan a thungoi renga afapa in ngai dam adil emo kanu ka ngai lutuk che tia a soi chu a be seila in anni chuan dor chunga an lu sana ti dan turan soidun hnu chuan ron chuak le in abial nu chuan cheng zahni hi aron vom thuaya he poisa hi lala kalbo wat mai te kan hna a kan buai em lai hian kan boina ron bel cha to su ati ta jek mai pitari beidong chu tho chuak che che in poisa chu a chhar du lova an khu a kir le mai chu atum ta ani a ho konga chuan kong sira hmun moi tak tak te chu thlirin afa pachunga abe seina nei chhun chu ti beidonin a om zota a ina thlen nu chuan afa pathil hlui zong zong chu a hal ral ta vek ani atu ka chuan beidong takin an kho chunga tar en kolna ina chuan avakala ma se a hminga in chete ana i ve awang chuan tar en kolna ina chuan manchoi lova om an lo phal lo tlat mai ti chuan a in lama hole in ama sawin kho har takin a om ta a adam chung hun toite chu hriom taka a man zo angai don emo ati lai tak chuan junlia hne na bungrua supply thin tu sumdong kharon kalin bengkat pakhat hi aron peta hlau mai ama ngei po chu atet lai chuan fasha ni in mi thatak te en kolna hnuaya seilian ve tho alo ni a lomna chang hrelo mi te chu ami huat beran ni thu a soita ani ti chuan khopuya alet hnu chuan junlian anu chunga lomna chang hrelowa re thei taka akal san thu chu sumdong ho le mi pui ho ma a apuang dar ta chiama chutianga junlia aming chiat ta ka chuan sumdong tu ma in an tho pui du talawa tu ma in ador bungrua tur an supply du tak lawa chuan lo thei lovin ador chu akhar ma yangai ta a abial nu nan chuan zoi zo in an tla chia chu ani ta der mai sumdong pa in pitari hne na apek tak bengkat kha ama khongai tu mi thatak tak ten ama ta na an tho khom poisa tling khom alo ni a chumi mang chuan adam chung toite chu nuam satakin a mang liam theidon ani sumdong pa chuan iril ru that na hi kan ngai sang ema nang ang mi tha hi hreom taka i om kan phal hleinem a han ti chuan pitari bianga chuan lom na mit tui aluang chuk na sa hle ani tharei lo te hnuwa chuan junlia chu an khuwa chuan aron ho hnak hnaka pitari kong khar bula chuan thin thri in trap chungin ngai dama dil mol mola kanu min pom le sham ro imi en kolna zong zong kharul le cheka du ani ti in angen lom lom mai pitari chuan ahma a thing thria ngai dam dil mek tu afapa chu enin atana a thorim na te kha a hre chuaka ei tura nei theina na khowar ma atanga a thorim ziate ama po in ngai tu chang lova afapata na thanem ngai taka poisa a khol ram ram lai te kha a hre chuaka ma se afapa hne na tanga adon let ve chu mu sit na le en dong na mai ani si afapa chu haulo le ina tanga not chuak mai lo chuan muang changin aron tong chuaka ka chom seilen chan che chu min rul let ka be sei wanga ni lova ka khongai em che wang zo ka chom seilian tamai che kani ma se na ngero chuan kamamo lai ber che in ka thin lung hi nat thei topin min ti nat sakani kha tuna chuan nuam sataka ka in en kolna tur poisa ka nei to a min ron ngai tua du reng reng su ang che ti in afapa chu apom du lova angai dam heklo kumsom ni chung duat taka en kolna khan phut let nei lo ma se amamo berlaya afapa ina haider tlat mai kha chu engtika ma a theingil thei to lo tur nat na vor to patling tlat ani junlia chu anu in kota chona thing thitlai war thaka atu ka chon beidong taka kalbowin aron let to ngai lo ani
pitari chuan tanpuina suma don hmang khan a in chu sa tha in a huana chuan pangpar le thlai chi hrang hrang a chinga taralama a then om putar ho chuan ron hel ronin pitar lak tak alo ni ta a adam chung toite chu kho har lo le nuam sa takin a hmang liam thei don ta ani a fa pachung chang chu voi khatma a soi chuak ngai lova putar ho chuan i lulul reuh emai ti in fiam thin ma se a fa pador kota nisa hnuaya beidong taka a thut ni atanga annu fa in zom na chatta kha anat zia chu ama chau lo chuan tu manan hriat thiam pui phasi lo ani